ole milongai tlatuten zawa in chibai karon buk le chewa in lo dam that nge ka pe seya dam thalote kan lo omani chuan dam thavek turin du sakna karon hlan le masa cheu ani story ngai thak tur kan lo nei vele ta a kan ngai thak zo lama ngai nom kan ti song ani le ni lote kan lo sei le don ne ong pathian ompuina in kum sari lai mai pasal ka lo nei ve reng to mai fa pathum kan neya kan fa upa ber hemi pa ni in naw te ro chu me chia ve ve an ni a upa ber hian kumrukna amang me ka achang chia hian kumli ani ve to boka ti chuan ate ber hi tuna kum ni mel a mu ve to bok kum sari lai mai kan in chunga ka pasal te in chunga ka mo ve to boka engmo chana chuan han in thla run na te chula om ve tho ma sela mo thar tir ang in nei lim ang ema in thla run na kha a om to big lawa a ka du huna chuan kanu thuam no te ka pasal nu kanu thuam no te ka pasal farnu te thuam no te po han in bel su chang ka nei ve thin an manin omren chan chuan ka dela ka zota an omren rem chang lo po in an mani dil lo le hril kher lo po in bel chu chang te po ka nei ve thin a chan chu te ngat phei chu ka mo tira ka thom no hi a in bel na sa ema mindil po in mindil dilangai lo te idu pha chun ka thom no I hak du zong in bel du zong om chuan tikhan in bel mai ro enge mole u naw in kara indil rangai hleinem ka ti mai thin te hi ka pasal te farnu nei chuni a ate berani a an u naw hi bali an ni a mi pa pathum a ulama tiang chuan te hi ate ber mai chian hi in ka pasal rin hlua hi a upa berani ve thunga ka pasal chang chia hi puitling ve to thoma ni se ni ro hi chu lak tlak vak lawa rui hlo lampang te a khoya ti thena wang hian engemaw changin han sual deuh chang te anei thina etianga wang hian keni hi chu upa ber kan ni a indang tura ngai kan ni a keimani po hian indan po hi kan in pe ve to thomaya ma se indan ti lampang sei chuan kanu le ka pa te hian an rem tingai lo achan chu ka pasal naw chi hi hetianga sual thina wang te a u hi ka pasal ero hi chu a hlau thiam ve deuh awang e hian kanu le ka pa hian tian om mai ra u inaw ten nu puite an deya a kan rol talu tuke in chunga kan to ta e kan leng lawe kan tiu hun a thleng ta te ni lo chuan ti hian la om ve ri mai ra u an ti a tiang chuan te le a u che phei chu lekha hazirin high school an lakala ba ka nu le pa te thachang dola na thokonga zui tu ber kan lo ni ve box sinen hetianga kan fa ten te deuh lai phei chuan kanu hian a oma te chuan ke ni nu pa le kapa le ka pasal chang chi hi rui hlo te ve thin in sual ve thin ma se elama chuan na thok du lo le khati ang zonga pel he zonga awa kho satlat po le lama chuan e big chuang lawa tiang chuan thingtlang na kan thoka thei top chu in kan tang ve a lama chun ka pasal nan he kan in ngai zong rei lawa chu wangin an chung ko mi zele kho sak phung nun phung he shelem lawa in ru a khatianga a in ria buk thingfom anti ang dewa in nei kha kan ni a achang phe hi chuan poi kati in ka in chir thina pasal te chung ko le kho sak phung tur he chiang le lo le zir chiang ma sami lawa tianga kan ei ringot mai hi in chir vong chang te po kan ya a chang phei chuan keimani in lama han kir le te chang te po hi kan ei ve thin ma se keimani in lama la awan duai thlak takin no shon kan lo shon kher mai box si ne tin kara fa te kan lo nei ve di to box si a eng poni se tuar zelang ka ti ve a ka pasal hi chuan zu in hi ching lu tuk lawa ma se ni po han lem ve han nam ve zau hi chu a ching thina noksak thamle a katana problem tham hi ero hi chuan a in ngai lawa engmaw chuna chuan mi hi za thiam ve thin khop mai ma se to te rualen ka pasal te hi a nu le pa te hi chu tengan that chiat po ka he chuang lawa ma se ka pasal te unaw hi an taima zek zok lo ni ber mai hian ka hmuwa chuwang chuan ka pasal ren hluwa bula po hian tan la a thnem ngai a tu na sat ze hi ke po hian ka soi pui fo thin chan chu kan fa te tuna kan fa pa upa berin school akai ve hakal ve tan to a miso medium a kan venga primary school a kan kaltira hengte po english medium a thian rual te le then om ten an kaltira ma se keni ero chu kan din hunin azir lo awangin miso medium lo chu kan thlin si lo enga te hian ka pasal bula hian tran kan lang a satanga ya kan fa te hi dik tak chuan middle school thleng tal he chu english medium a te hian da ve ila keni nu le pa ten lekha kan zir sang lawa lekha kan thiam lawa
kan fa tal hi chu lekha thiam tira sap tong te thiam tir ve hi ke chu ka du ania tunang la ya chuan sap tong ami kamak shelo tan chuan na mo te har sa ema competition a sang to a thiam thei ang zer thei ang me nan in zir tir to na khovela kan omlai kara mizo mediama han in kaltir be khi chu a chang chuan ka khonga in ka tha te po he na ve deuh thina chowangin thei top chu ale khazir na ma po hian kan ti pui thei ang chen chana chuan kan boi pe ngai ni ti in ka pasal bu a po hian ka fui ka soi pui ve na sa thin ma se he nge ro hi ka pasal bengarong a hin lu thin lo nge ni len hi pe em maya tin patling pui to e ti lo hian in khel hi a chil em mai boka engo in khel tournament om do na hi chu kan veng IOA player a hian a tel ve thin awang hian na tho thul thak a fe na tang po in ho ma ka ngai in khel ka ngai kha tiang thin kha ni a ma se kanu le ka pa te ro hi chuan an hriat thiam mai zel thin awang hian kei po hian han soi sel hin nuam ka ti thin lawa ma se ka chung ril ero hi chu a hlim lo thin khop mai tiang taka pa berin thanem angai lo ani chuan han in dang po ni la ke manin in sang te han chang ta po ni ila engtinge kan khos sakang le ti te hian ka ngai tu ave fo then ti chuan ni khuwa lo rei zela an fapa te ber fapa zinga te ber te u ro hlu a chu matric a fail ta ka wangin school kal to lo mai turin kanu le pa ten ti a ba ka ama in ka kal ka zero le du e ka zir chun zom le du e ka beinon le du e a ti box si lo ti chuan ani po na thok tur chuan kanu le ka pa te chuan ti ve ta a ti chuan na thok tu tur kan han pun bela tu tianga na thok tu tur kan han pun bel ta ka chuan ma thar te la ilati in kanu le ka pa te po in kum thar lam a phei chuan alo wa te po zau zok ni danga kan nei thin ai zau zok in mala ila kan kut rwal to don boka e khai thei top chuangai ni an han ti ve a ti chuan ma zau zok te kan han la ve a ma se kumlo thara ma zau zok kan han la kut rwal kan ni to do ne kan han ti a kan lom chau ve em lain ka pasal chang che arui lo ti ve thin ma ro chu na tho ero bang chuang selo bang big ngai chuang selo thok ve zel thawa kha bike in a accident a chu po kai mani bike po lo a thian te bike le ngal tiang chuan a bike accident pui a bike chela chu a siam na kai mani tum tur ni box si chu ta ama la a in ti sil onga a keru atliaka na thok chhun zom thelo zongin in lama en kol ngaya boy som boy pui ngai zong chuan ala omle tak deuh dewa keni ero thanem ngai taka na thokan ngaya kan fate berkum ni chau ala ni a chu po du angin ti hian en kol man lawin fe sandor dorangaya kanu hian a om thina tiang chuan kanu chuan ka pasal chang che ket keru titliak in lama boy pui nen erong bole kha tiang vel nen khan the top chu in kanu alo tang ve a lelama chuan fak oma boy pui angai boxi no pangho kil koi an ngai boxi a e kanu po hria thiam chen chu ka nei khop mai ma se te nula pui to high school kal lai pol ko zer lai kan nei ve a in lama hian kan fe hi han hongela engkim mai hi ti pui le chet pui le boy pui le hian ngai vek ke zela in la ni se a fai ngai boxi lo chuat te la ni se an te la in han no fai hin hena han in en kol fai hin hen hi ngai boxi lo bung bel la ni se ti fai na chang shevak boxi lo le khazir hi chuan lama adik tak chuan kan ho ma jong hi chuan le kha po hi zir lo hin a theu level mai maya kan fe kan ho bol vela takhian le khazir ni om takin room lama hen alo om thin ti te po hi ka hreru vek a om dan hi a chan chu kan fa pa upa ber hian thil a hrethiam ve to a school te kal ve to a engemaw hi han zo chuan tu dik tak hi a soi thiam to wang ani ama ka ti thina kan ha boxi thanem ngai angaya fak oma na thok thei to boxi lo keni nu pa le kan te ber le ka pa chu ni pa te ber le ka pa chu na thok tu kan ni mai boxi a tiang chuan kum sari lai mai ka lo mo ve tak to awangin tlai kha chu kai po chu idanga hi chuan ka pasal bula ba khian ka phun ngam ngai lo kum kha le chen kha ha chang chuan nin em chang te nein ha chang point in lama in thla da thei di boxi lo te chu chau te po soi lowin ti hian chele bor mai zel ka pasal bula ba khian eng mai ka soi ringam ngai lawa ma se chu chen chu lo mo ve to ta ka chuan kain titlang mel to chuan kan soi sel ve a kan fe kan chau em a ni e kanu in lama hian I boy thin te chu ka hri a
mà sẽ tê tê po om về thâu wa thì top phi lo chuat lang ve lo in lam tal hian tia ringot mai hi chon rama na kan thok boka ha bok nen in lama ron honga vok cho pek ti vel nen a thil ti tur he tam thele to ka in ti fel nen no pang ho thom no la hi ni se kan suk tur hian da hi ni top zela te te point he tiang thei chu a thom no suk pa te po in lo su ve mai thin sela til suk har sa po ani lawa tin washing machine a om veka washing machine a han noi tir bor bor khano pang thom no te pe chu bal kha klek tluk engma a om box si lawa adik tak chon in lampang hi tlem chon in thlawa da ve dewani ka ti chu te te chuan ka hrialom urin pui hi chu mi hi phut lutuka ma se mi hi phut vak to su lekha ka zira kai chu zir lai ka nei hi nim mi danga po ka thian te ho po lekha zir lai te reng reng chuan chung ten in chung che tur hian an phut vak ngai lo ba ka no pang thom no ti vel te phei chu su tu le ti fai tur hian be sei reng reng su ka fa te pon ne lo in fa ten nei hi fa ka nei ve huna chuan kei point ka boi puanga in fa ten na na hi chu boi pui ve ula ni mai ka noina boi pui ma ti to na ka lain ke le zel he chuan boi pui tur min ti reng reng su an har hlom ro pui sia om na hian kanu po hi chaw vek zel ti te thiam ve da che a hrim hrim a thalai kum no pangte in la nei a tianga ka chaw ha thlak kan thok ti vel mai mai idanga na thok ngai lo poi ni bik lo nang po nang ma ni in lama po lo ten nei thina na da chu in thok ve thin ni tin in fe thin tho ti kha kan she ve vek ilairon om ta ka wanga na thok ngai lo ang mai tiang han in soi vel kha anep thak lutuk alo ti a ka pasal chu engamo soi ve tura be sein kan va mel deu chu ani la chu thing pui hopri hlup chuan a phone a ena eng ma chu tiang kan hnial na le kan thu soi vel chu hrelo ang chu lo om mia ka va han ngei ang reng tak em ka chapal chu thon hloka ba vom chora kan thu soi chu hrelo mi lo tong ve da che min lo ka thla waw te lo ho ve da che han ti mai te po chu ka chak jok ang reng khop mai ti chuan ka chele ngal bora om zia om don top lo ni hi ka teril ru a chu teril le ro chun kalung oi lo khop mai ti hian zana no pang le kha zir tir lo ngai le thin box si nen ka pasal rin lu ala ni se aleng chuak reng mai box si a ti chuan kan lo nei la ni se ma kan la zaw box si a nim thlo tur te le te ati tur neu ne atam box si kanu imin fe pui man si lo lo lama la nu ber chan changa nga ya thla chi thlak le engkim mai chu ka ma vek ani box si a achang chun ka va han ning thin thak em vok te po chu vul to lo top mai te ka du thina a chan chu kan fe a lo tang ni vok cho phur ho nga ya chum le nga ya a cho pek nen ka teng khan buai pui vek nga ya in chung ti fai nen no pang en kol nen e rong bol la ni se ka ti lo ngai ve reng mai e rong bol la ti tal hian min all trip the ni seng chuan ala je om turane e rong bol la te hian min all the lo zinga phei chuan kanu le te hi zinga hian an tho pe ngai lo reng achang chun makhi ka ti ve thina in chung korel bol dan fel fai lo lutuk kanu la in ni se fanu fanu nei chun ti hian aduat em ya thlawang hau tlat zela han tir ve bor emo kha tiang kha om ngai box si lo ka pa la ni se tong tam lo ngoi run mai box si an om anga an fa te en deuh thin an ni na te hi chang chuan ka ngein ka holek lek thin hetiar ngot mai hi chuan fatai male fatha tak hi chu in van nei don lovin in fa te hi nakena chunang mani chom tu tur an la ni don hlom si a an va han ngai tom don tak em ti te hian ka ngai to fo thina ke mani in lama ve thung chuan ka u te mi pa te po hi in chunga chun an che ve bora ka pa hian tu ma in thla da a phal ngai lo ba ka no shon kan shona in o hian voi vai na turin u naw la ka hian a mu tur ani lo ti hian ka pa hi chon min fuya tin chu te rolin kai ni po hi kan no shon la ka hian han voi vai na em kan nei lawa chu tiang na sual em lawa chu te rolin a tha em lem lo boka ewang tak te hian han ki le han thloi le ni ne te po hi kai po in ka she a tial chun hun local zela kan lo la chu to ti tur tho tur atam the ro pui mai si chu te rolin fakumala dam thei box si lo an daman je om deuh nuwa po chuan kanu le ka pa te chuan fe ngai lo na thongai lo ani chu aladam thalo an te tlat zela ma se pon lam ero chun kholaya ero chuan aleng dunga adu adi theito a in khel lo so zel chu tiang khopa dam to po chun kanu le ka pa te ro chuan fe lo tur chuan zula han ti tlatamole an fa te hen duat ema na tho ha tir hen lau ka ti mai ma se ke ro chu ha thi kulin thok mai ela chol ro ha ha dam ro vo in chu lo chol ve ro ti reng hi min nei ngai mi lo thung thom no han su ela suk tur hi tu mai po hian an nei ve thei ema
thom no suk te hi nei e achang chuan in om chang hi om ve thina keima ni chung kwa ka pasal le ka fa te ne na kan thom no su ringot hi chu ka mo phurna ani awang hian ka tan po hian thil hre om taka ngai thei po ne lo ma se in sudo ni la midang po hian kha hai poi kai po suk tur ka nei an lo ti ve thei reng zela ma se te te po ai su ka ro chuan keni chung ko thom no chu ban mak zel thung ma se kan in suk don chuan ani ngei po hian a thom no hi suk tur hen ngoi reng hian ronda ve top zel boka ni khat chu in rin ni ani a na tho lo lai ti mai la lo lam kan ol lai ni a in suk tur ka khol hem to wangi tam khop mai kan mun bu zong nen chumi ni taka chuan te chuan a bed sheet cha chi le luk ham khe su min lo suk sak ve te hei ti in aron the ringot chu ka ngai dani ta big lo nang man su ve mai ro nang po in su ka pe kan chung ko thom no i su du ngai lo ka su don lo ti in lama chuan ka the phei lui ve le tanga chu te chuan iwarap thak ve a kan in chunga hian mo ini na hi azota emo itiami ni e kumrei ta kan in chunga hi ni ron mo to a ka sia kai pon ma se mo ini na hi vo in thleng hian ala zo lo ala top lo ti hi sereng ro khatianga ka su pe lo tia ka thom no ron no la mi ron vom let ngam tur khan tunge moi ni le urin pui hi chu irap thak khop mai in chung ko in en kol na in me je he kan in chung a he chuan ron chom lut lo ram ro te chuan min ti le threp mai midang om lo lai takani boka ka ngoi du bi galo khatiang khan min ti reng su in chung ko in en kol na in chung ko in en kol na te po hi isoi tamta in chung ko in en kol na hi enge ni bi eng ti fa ko in nge discipline in ken ko bi ka eng ti fa ko thai nge in kol in en kol ti hi chu ke pon ka himu in ka she ve vek cho wa in ka su don lo nang ma su ve mai ro i thom no khatiang i bet si le khatiang vel kha suk sak tura min do ni chuan nang pain kan thom no i su ve tura ni ti chuan thatle thatha in lom to nanga cho tiang ni lawa nang in kan thom no su do bik si lo i thom no su tura min phut kha dik reng lo cho wang min phut lui do su ka su don lo cho ni top mai cho ta te chuan ani chuan ka thom no po nang po in bel to hlek suang che e he cho tiang chuan moi ti do na ka in bel to mi alawang karon mo tira ka thom no zong min hak chia sak tu chu nang mai ni lom ni o nang ma pon khang ka chu ha ke phal ve kha i phal na ve ka ha ka nei kha ne ka phal na ve ke ni ha ka phal lo ni ha ka ti lo ke pon ka phal chu nang pon i phal ve mai tur ani don lom ni u le nau kan ni a thom no da chu ka in hak tromin ka in hak pol ve kang me chia chu ka nu po telin ka ti ve kha chu ta te chuan vaya tang chuan in hak trom ka du to lo nang pon i thom no in bel la ke pon ka thom no ka in bel to ang ka nu thom no po in bel ve to su ke ma ka nu thom no ka in belang chu ni mai i thom no chi ha to ang che ti a then rim deuh chuan a rum lama chuan bed sheet chu pom lo tin min lu san le ta mai cha chuan le ka in bel lek lawanga ni mai lom in thom no lo hian ka om thei e mai a ka tiril ro ve ta a chan chu kanu le ka pa te hian he tianga vo khan vulte le arte po kan vul thina he tiang eng poisa hlom kan han nei deuh hlek hi chuan te ta tur boi ta tur an ti a thom no hi an thui tiran order tira pon man to tak te an lei sak thina khati angkha kaini ta na chuan fa te kan lo nei to box si nen keima tan ngat phei chuan chan se om lo reng thom no thar lei hi cho wangin ka mo tira ka thom no te la min ha khai puya min hak chiat pui zo vek to a thom no thamu mal po hi ka nei to lawa ka zen te le ka unau te ka thian tha ten min pe khom ti vel mai hi tu na hi chuan ka in bel ani to ma se a thom no po ni se kanu thom no po ni se ka van in bel to don lo ta ke o ke po chuan ka terul ro ve ta chuta tang chuan ke po chu ka nun dan chu ka siam thatangai ka in thak dang lamanga ani an laka that ka chu areng na hi an ni hian ka tlom na ngai min chal del phana na an mang min za pa lo phana na a mang don tlat mai te ngai po hian ka teril ro ve ta a ti chun laka chuan that ka chu atu tabik lawa biak po ka be thalawa min biak pone rol tok bakin ka cha ngai lo ma se ni kholo rei chho zela ka fa te ta na an ni nei chun ma de se ka fa te chunga te chuan chuanin a chang phei chuan inu sual nen han te ka om lawa han ti chang te he nei ma se chung zong chu ka fa te hian an soi thiam vek to box si ti chuan huna lo rei chho zela ka pa party lama in mangthan na chu contract han tho chang te lian lem lo te an nei chho ve a chu ti ang bel an lak te chuan ke ni tan chuan thom no ti ve lampang chu alang lo hrim ti chuan te ta ne ro chuan thom no man to tak an lei saka phi khok te lei sakin tiang chuan
Farnu nei chun na chu aduat po an duat thiam khop mai le lama chuan adem po kadem big chuang lawa ma se te in ka chunga aril ruput zui tak dan a ero chuan keipo kalung oi big lem lo chu ti rwalin he in chunga hian keipo mo ma ni ela Farnu ni na ka nei ve thawa an fa panu pui ka ni a engmo chana chuan mi han ngai saka e khai rin pui mamo te nei te po min han ti ve te kanu le ka pa te po hian ka ring ka be sei ve deuh thina ma se to tiang reng chu ka chunga hian a thleng ngai lo chu ti ro le ro chuan na thoi ro chu kan bang chung lawa lo kan nei ngut renga ti chuan fak oma po chu tianga a in hliam a accident tanga na thok lo turan ti zelawang chuan na a tho pe lo tak pha a te chuan that che in rui lo lama tlan chhun zom le in kanu le ka pa te po chuan ka pasal rin luang ei po chuan fe tur le na thok tur chuan an tir chuak hlei thei to lo chuan lam fatha te engemaw hi anei renga kaluana kamitana kapumana ka kongana ti vel neu that che chuan lam kan ti don nge ma se ni lengin leng chuakin mi lengin alena ate korombot pen ti vel ta chuan hun amang zo thak thei tholoi si tiang chuan kanu le ka pa te la in an duat boxi a poisa an pereng mai boxi a tum khat chu kan vok bul apui tura kan ti ma se ching la thal jok mai anga apui tan chuna i om deuh em mai kan ti le tak chu kan thala chumi tum chuan keipo chu ka tong chuak ve le ta kanu bula chuan sei ve in kanu adik tak chuan vok hi karon mo hnuwa voitam tak ni e he kan thal ta a vok vulna a hian atangkai ber le boi pui tu ber hi kan ni zela nang ni pon tu po hian in shevek ma se han thal hi chuan pakhat ma hi engani ka hming hi ri to ngai lawa thomno chu tiang kha tiang mamo te in em eng ma hi in ti ve ngai bok si lawa adik tak chuan he tiang reng ani don chuan vul le poi ke chu ka phur lo ke mana ka boi pui le turani don chuan vul to lo hi ke chuan ka du to ang ka ti ve ta mak mai ma se kanu chuan thate te in min chang ve mai don mo ka ti lain chu tiang te ai isoi le lawa na in thoka in fe a ni e ke ni ho po na kan thokin kan fe ve thawa kum tluanin ni tinin fe na tur kha ombik lawa kut ol chang te lo lam ol chang ten nei ve a voktal kan vul loin khati huna khan enge in tho anga nangni ta na sum le pai the chuakin hmang lo mai la in fa te ta na kan hmang thawalom tu ta na kan hmang na liama chuan lom ve mai ula ti nia nangni puitling nu phan chang to nu tling to ina thil thar ka du e thil min lei ve ra u ti lo bei sei ril ruk te kha e ane blutuk in fa te ta na thokula chu tok chi ato keni po kan fa te ta na kan to ka tun thleng ti hian kan fa te hian kan la boi puya te hi lo thik mai te hian yang e heng te po hi ne kai po sei chua ve ka du i thik deuh ang hian om vo maya kan Farnu nei chu ni a kan duata i resa ve khen ka zui ron mo tira tangin keipon katat engma chu tiangin thil ka lei ngai bik hlei nem fa te tan ani hi kan ti kanu chuan min ti hrepa ma se atana thil a lei thin ti chu ka hre reng si ani po hian puan tharte korte thui tira ma se kan hriat lo thei ang ber tur hian a ti ve thunga ma se ka hrele zel tho box si a tum kha chu kapa contract na a tho voi ne na a billa in a zina ta chuan in khom back tur hi ka back tur hi min ron hon sak ve te miela kalom alom om dang dai ang reng khop mai kalom tho chu kai po chun ka soi ve luama fak chumi tum chuan fak omale ro luwa te kanu te le ka pasal rin luwa po ni se midang po eng thil kan zawai chuan a kan ta tur theu chu min ron hon den veka ti chuan te po thil engemaw chu a hon ve tho ma se chumi tum chuan te chuan ka pa ina in khom back tur min hon chu min thik le ta tlat mai ti chuan zana kan leng chuaka kan thian te kan in pe dawa chuan ka fa te hruain kan leng chuak ve a chumi kan holai mek chuan ka fa te ro chu kan then om chia chuan ta chuan an thian ten lo leng ro an lo ti le wangin leng turin ron ho har su oti in keipon ka cha loma reilo te chi anu kan leng don an ti a i chuan min lu san le a kai kan in lama ka hotlang thung in chung ka lu ma chuan te chu kanu le ka pa bula chuan lo vuin urin pui ka pa chu bek man to bek nal deuh in khom bek tur i lei saka kei i Farnu zo ke ro sikhen han min ron lei saka kalom lo khongai ka ngai dan ni lo a shima he nu hi e mi hi erlu tuka mi hi elu tuka he in chung Farnu hi ka ni ti hi a hre ve reng chung hian mo ani hi in hre lo lu tuka mi phu tat pena thei ro pui si tiang rengut mai te chu a in dang tir dei ro kaning ti in kanu le ka pa bula chuan a lo ang lak laka kai po lu mai ka tum chu tianga ni la lo ang tu lak lo box si chu
po na chun kan ngai tha dewa kanu chuan ni rin puite po hi a boi thlak tir lama khana thaviak dona bokan han tia atlang nel tot tola ani po hi a fu don lovin ka hria in dan tir to mai la tha in ka hria kanu po chuan ti ve ta kapa ve thung ro chuan an ni nu pa in dang se tu in nge na thokanga midang in tu ma in nan tho pe lo hi chu ta te chuan kapa na tho vak po ngai to lo hi tian contract te lo mu ve zo zowa pa ka kan ran volte nen chu ta kapa chuan kan ran volte nen ti te po soi reng su ran volte po hi dik tak chuan irun pui boi pui ve kan hi ani hian boi pui lo se ang tin nge ni ang nang la a dik tak chuan ka tong ve du lo mai pa kan ya patling kan ya ka ngoi mai thina ifel lo in chunga hian ifel lol lo tiang ringot mai te chuan nakin a pasal chia tha nei la mi in chunga wa mo in valoi ve ta la eng ting nge ni ang nang po hi tiang konga he chuan nang po hi in an fi angai tun tuma po yurin pui be ka mingin kan hon ve ni danga eng ma kan ti sangai lo hi vui po ka bula phe chuan eng ma vui ngai lo soi ngai lo nang ku thil eng zan nge thil tam ta kan ti sak che kan thalin vo kan thalin inu ne bazar u ka tia in bazar rengzel khanga po yurin pui ta na eng ma kan le sak ve ngai he ne chu tiang in ka thi ke te chu nang ma hian ti reng su a holu tuk kha tiang in khom bek mingin ka le sak ve chu ta te chuan kapa tiang chuan mo min ti thona ke I Farnu so po min tran lovin ani I mo nu so khimo I tran dona mo nu hi ngai song ani hi ka tu lo reng kapa min ti dan hi ke ain I mo nu ka peng hriata tran so ka ni kapa ka shereng to don ril ruti na khop mai ti in te chu thien ur deuh chuan trap deuh te chuan rum lama chuan tlan lut ta ni in ka hria chu ta kanu chuan nang po ni boya pa itima ma dewani mani fa zok fatak tak zok te aya pamau te thawang han hawa kha tianga mani Farnu te ril runa khop han siam kha thil ti che wa han ni lo ta ke a zia lo mai kanu po chuan lo ti in ka pa ro chuan nang nu po hi khatin mi lo ti reng su I Farnu hi zirtir zil vero kai roi vero tiang ringot mai chun kan Farnu nei chun kan fate ber te dot lor ringot he diklo mi na mo se mi chung ko ta na wat nge ni mo thlak lo mo thalo mo fel lo vanita se tu mol pho tur nge ni ang nang en kol tu anu I mol pho do na sin nang po hi har chuangai I Farnu thawangi haulu tuk lei dot lu tuk na hian I chuarwal ban lo zo don ka pa chu ti polama chuan le lama chuan kanui te polo za zok ang reng khom mai chu tia ngai thak reng ai chuan ti in kai po chu then om te in lama chuan ka phei ve le ta ya arok tak chuan ka pa hi chuan soi chuak vak lo ma se ka thlawang hi chu lo hau ve thin to ni hi ti te chu ka ngai to ve ta mai maya ma se te rolin chu tiang ta ka nok sak min ti kanu le te in indang tura min do ani chuan enga tinge kan in dan mai lawang le ti chu ka ngai to na chuna om ve ta ti chuan chu me zana chuan muna chuan pasal rin luan he na chuan an thu soi chung chang ve chu soi puin in dang mayang ti in kai po chuan ka ro de ve ta in hluai ro chuan kapa in tiang hian na te lo nei ve zo sia kan in dan de chuan heng hi kan chhor phak na chhor phak ka ngai lo puitling kan ni ve to lom kan in na kan thokanga hei kan fa te po pathian zar an lo le kang chawanga khai he tiang kapa na tho ti vel mai chu be sei lo zo kang be sei lo he kai chu tha ka ti zok kan in tung nung ve the mang lungai ma da che ka omalom ka thok the lom ka ti ve ani le lo lampang te hi te kan tiang lo lampang te chu kan in thenanga ni mai lom ka pa ten an du an phal tok min sa thlak venga ti chuan kan in ti sanga ni mai lom ka tia apoi le nem naktuk lama tu le kan sei don ne ti chuan tuk zinga chuan tuk thuan kan ei line ka pasal rin lu chuan kanu le ka pa te bola chuan in dan ti vel ta chu lo in then ti vel ta po chu an soya ka pa ro chuan atul mi lo then po ngai lo nang ni na thok tu ber lo lam en kol tu ber chu tiang in dan dai ten eng tinge kai ni lam chan tu nge en kol ve ang ka pa chu ti ma se te ve thung chuan ka pa in dan tir mai ro ho lutuk an du da chuan in dan hi an chak na rei to an ong dana hi kai chu ka thiam vek chu wangin in dang ro se ho lutuk ti chuan chung kwa kan hlim zo kang tianga ho du chung kwa in ngei vak lo le hlim vak lawa ai chuan lo fa chhor tu te pon omalom lo ti vel mai te chu eng to tur hlei nem kapa chuan ave mai me che nang ka lo tong ve reng su no pang ve ni mai che ni boka lo lama phe chuan voi khat po kan lo poila mu lo hi khatin lo ti ve reng su nang le khazir lai sikul kal ni lo en kol to che utanu pa hi an ni
chu wang u te nu pa lo se tuin nge lo en ko lang lo fast horti ri ngot mai poisa po lo fa sona tur po kan nei don hlei nem o ro hlua le au fak oman om thaw lo i u fak oma phei hi chu eng malak tlak na om lo hi hei tu na po kan ruala choi tur pe tho pe lo hi he tiang milak tlak lo kan kom thlang zong tra pot luk lo he tiang ringot mai hi in nga na na i lo mang ve lo thamuan pui ve mo yurin pui te nu pa in dang ta se ke ni ho hi kan tal boy kan che boy ve kang ta te chon kapa to tiang chon te su ania in nga thlat te chon ni reng mai don a sin ani om lo chon au fak om po fel pha venga ke po ka fel pha venga kan chang ho ve to na lom au lutuk in dang ro se ti in ti taw ti deuh chon te po chu a kham zui ta ro lua po chon in dan dan ngai lo au lutuk enge mole nge rin pui hian in pui om hian ning deuh to mi ti in miron fiam mi miron nei pa dewa ro lua hi chu ka chunga po hin a sual ran lawa tin na tho po konga po hian ani hi chu a fel ang reng khop mai he ka pasal a urin lua ai mai hian ro lua hi chu na tho konga po hian a fel ma zo khian ka ria fak oma he ro hi chu lak tlak lo chhota ke ro chu kanui mai maya khai chu tiang lampanga chon ke chu engma in rol na ka nei lo engma ka sei ve don lo i u a sei chuak tu a move chuak tu nia he agenda chu i u in a sei chuan nia chu wangi khalama kha chon ke chu ti in kanui ta ringota chuta te chuan oi ka tiang khan an ti vela indang tur khan kan in kherle na sadon lutuk au lutuk indang ro se ba ka nia ti tak ema chon mo nei na chon mo chu kan ring ve po kang chu ka thian te po mo nei hau ta chon an ring ve kalom in chung ti fai te in en kol te a khatiang e rong bo ti vel vok en kol ti vel mai mai mi po an mo te fekin an ti ma se nu midang rin turan om lo chon mo kai po hi ka fel ve ang chu wangin min fi aro u fin fi ai ka ngam sake ta ro lu chon a ve mai mai che nang la hi lo tong ve zi su i thom tho su la ni se su fai lo the ro pui si mo sing ma sin a hen rei lo te hi nuai tir puat tleu la ni se tui khoi pe lo in su tleu te hi ma sin tho hian tui le lu in ti kol tir le ve la i thom tho su khe en fi do thin ro fai lo the lu tu ka sei du ngai lo mai mai tun tum chu kan sei ve to ange chu wangin nang poi in en fi ve do hi ngai nu la fel me che fel tak ni hi tum ve ro nakin loka pasale nei don chu ta te chun fe mai me chil ro hlu a ka suk sak to lo to mai tur che ni a thom noi ha ka bal the nen ngong khak the ro pui si i taksa te bol 5 ve thin ro i thom na su khe ngong khak luk zel mai ya nuai vak ngai zel suk le huna chon a brush khong chi nga tin ka no tang a file lo chuni hriam ka skilang che no lung ni kor ngo ha ka no sak tong che khatiang te min han complain ve khang lang chu le ka suk sak lo chon i su zel don taro lu chon thleng choya khampa chon o mi farnu te hi anu tra ten ngai to an fel the te ren kan han farnu ve nei chun ve he chu heti tun heti pun hi ani mai box ya nu te hi chu en kol fel lo ni i en kol dan tek tik hi i thla ka ngai heti ergot mai hi chon pasal te in chunga bo ma pai lu na sa don lu tu puak ngun don lu to ka tu man tur theilawang chu ta te chu ruma lu tin ruma tang chon ron tong zorin lal ro lu khatiang khan min ti ve re su nang zo khan pui nei tori mu zo don em ni pasal nei tur ti vel mai te chu nei tu ilang chon tu na point ka nei ngal thei ka hril tup meng che azai na po hian min ro ti tai la min ru du tu tur ngal kha an om ti hi re ro chu ta kapa lo tong vein kapa chu in van tong thui tam pe mai ta ke o puitling thu ni chu puitling thu nang ni no pong ki lo ngoi mai ro u chu ta ro lu chuan ve mai ang che lal te nang ve kha sola in school kal konga pathoi pa lo swiam lo chai ve thin to che ka shevek dor nei kha ka tiang wa nei la ti nia nang hi pathoi zuna te ne lo oi ro rang te ne lo mo chon te chi ru ma tanga ron chuakin aron kal tora au ro lu chu alu chu na ron cook fok mai chu te ro lu ko silai te lu wa cook fok chu ro lu la in tur thei big lo khang lang chuan le nang nau zok mei chia zok le ngalin khatia kut mi ron thla le i zakem tia sama chuna thama chuda chuna nama te la mei che om nem zok lo ni box nen a tlu deu khat mai chuta kanu chuan lu a iwa han timak ve enga nge mama ni naw te mei chia zok khatia ku te thla ka te chu trapa room lama chuna lu zui ta a kho sak dan le che dan hi awa han over thei tak em ve o nula ve pui to si chang jo no pang che kho sakina kho sa thina ke po hian ka ngai ru thei thin khop mai tong thei box si a u te mi pa ho hi tu mai hlau hi nei box si lo kanu la hin a thlawang hi lo hawa lo tran zia mai box si a ti chuan
ka pasal rin lua lo tong ve in kanu lo chan zia su au to hi tu ma hi mi hi lau lo kan dua ta kan mangai te reng nen hian a tok chia ka kha a chan tok chia ni kha ma na chau chuan ni kha chu ta kanu chun in mak mai a in mak hi ka tel tuk in mak mai in mak lu tuk Farnu pakhat chawin neya amak hi ka tel tuk chawin kho sak dan hi in Farnu pakhat le mai po hi alung hi in ti oi lo ngun lu tuka au te me parwal hi in mak hi ka tel tuk mi nu tra te he tiang hen ningai lo an Farnu ten duat ema ke the dom an dom liawa an duat an lung an ti lung oya nang ni unau za ve thung hi chu in mak lu tuk mai kanu chon chu tia thluk vak pa zun kanu chu han ku zuhan kun niam kermul kanu ya zabok si chu ka pasal rin lua mala chon ka wa kheu zawa ani po chu lo nui ve tha mai ti chon kanu chon indang ro se au da nu pa po hi indang ro se ni chung ko hi kan boy zo to ni hi chung kwa arwal omdel dol po hi a boy thak kan in ring thel thu la ti chon au te indang se la nau te po asiam te po in siam thama na tin haruk takin in dan te po kan lo chak viau te po hian yang ma pon kan soya kan soi chuak ta fo maya a boi thla ke ti a tong taw de ngar chung chuan kanu chu te thlem tur chuan te rum lama chuan lut phei vele ta ro lua chuan engdang wa lo te kha a choi thleng sing ti fel pe lo wang mai ni kha music te chu kaman he no hi chu phakar ti chuan anuya chu ta te chuan rum atang chuan lal ro hlu ngoi ro trong thei pa iril ru chiang kha kapulo ti hi ro kalungi ti oilo mana ka ti ai zong kha ti da thleng kha lo seng ve kang che aron ti le ta zata heng ti ang te hi chu te kho sakdan phung pa nga ya ni choi siam don lai takte choi thleng seng sil ti fel hun ati hun lai tak bor vela thinrim na engemo zon le chuan lam tur zon he chu ati thin dan ani wangi kai ero chuan ngaya kaneya ni u nau pa ro hlu ngai po chuan a kho sakdan chu alo hai bi khau lo ani po hian a soi chuak ngai mi lo ni tun chu ron soi chuak ve ta nge ti chuan rum lama chuan nu fa chuan an va in hnemin an va in thlem ta vel ani ang chu ke ro chuan kan choina vel ta chu ti chuan ka ti fel zui ta ti chuan chumi tu ka chuan kanu le ka pa de chuan in dang tur chuan min ti ta thu thluk na an siam fel ta ama zongin in dan te kan lo ril ruk deu wangin sum le pai te po tlem chu ka lo in khol thei ang te ka lo in khol ve deu thina ma se in dan an rem ti lo se lo wang khan ka lo in mang zo le vek to boxi poisa kan nei lo lai tak maya chu tianga in dang turamin han ti le thut tamai chu amak ka ti ma se le lama chuan kan than po in dang ta ila anuam zo kang ti chu ka ngai tu na le lama chuan om ve tho boxi tiang chuan in dang tur chuan kan han in ruam mana ti chuan ka pasal rin lua chuan kanu le ka pa te hena chuan in dan don ta ka chuan poisa engma kan lo nei boxi lawa min in dan ve ula sum le pa tlema zong tal ten an ti ma se kanu le ka pa te chuan poisa an nei lo thu chu an soi le thatai mai chunga po chuan ke ro suna poi lo kan thok chuak mayang kan thokanga kan nei ve mayang ka ti zela ti chuan ka zen hne na poisa puk tur te ka dila ti chuan ka zen cheng sang thum vel mi ron puk tira cheng sang thum chuan kan in dang chuak ta bung bel la chu in puya tang chuan phalchin tok kanu ina phalchin tok tak min pe a tlem thama be tham ang reng khop mai ma se bul kan tran chho ve anga pathian zara kan thokanga kan nei ve ang te chu karil ruwa chuan kai po a om ve ta tlat ti chuan lo te po chu kan han in thena ma se min sa thlak min then tlem phal khop maya chu ta po bu chiat na lam thlai chiat na lam min pe bok ma se chung zong po chu ka ngoi mai maya tiang chuan hun kan mang chho ve ta zela bu seng hun ten lo ni bu te kan han senga thlai te kan han senga ma se kan rin in bu te po chu kai ma ni chan lam atang chuan kan thar thale ta phiana ani a thalam bu thalam thlai thatna lam pang chang tu ten an rin an thar tlem ve thung tiang chuan kumte lo thar le chuan kan tel to box si lo chu thloma palak zai po chu an rel thei talawa ran vul lama ram tang ma yang an ti vok pui vul an tuma ma an han la chawa keni ro chuan lo te kai ma ni in kan han nei ve le chutia kan han in dana in rang te kan han chanta ka chuan ka pasal rin lua po ani dangot ai chuna in thla da lovin ani po trante an la chho ve thei top choin kan han tang chho du na te chuan kum to pa po bo tanem tak kan thar ve le ani ro chu an vok vul te la an tluang si lawa an vok pui la chu ama apui lian veu si in no te alo bera
pariat somvel tar chu anayang tian be sei khan panga chau mai anaya chu po anau te tela chu an la hrisel lo em a anau te po pahni athi a pathum che hral tur an on neya ma se chung vela po chun engma kan soi lawa vokte ti vel po chu ke ni po chuan nena tang chun kan be sei lawa kan ngai ven zui hek lo tiang chun kan thei ang tokin na kan thoka te chuan ke po sum don na lam te kan boi pui chawa ka chung te ka aizol lama kanu lampanga tanga kan chung te ka pu te puan zuaran oma chung chu kan be a te chuan puan te ke po chuan kan zuar chho ve a chung ka puan zor atang chuan hlep te nei ve in puan te po chol ni in khom puan te po thazok le moi zok te po pathian zara le ka thorim na wang chuan ke po chuan ka nei chho ve ta kausan khata kan la loi se la wangin chung ka puan bi te chu kanu po ni se te te po chuan ni se sunday te po chuan min lo vet le tangeya ni khat chu zir top ne ni a te te chu kan ina chu ron kalin urin pui ipuan kalo ho thala in khom pui ke tri pi in khom pui bel khom pui ni dona puan bi tur tha ka nei lo re maya mani a sunday puan ron bi so te kha vanal ve khoimi nge atharami aron ti a ma se ngoreng chon engtin ma tile lovin ka bi tir ve mai don ko ho tir ve mai don an mi kan ti zeta ma se angai omlu tuk na kha ka re chuak le a katloma kala ve ta deuh thlat mai e khai thom no mani thom no chau hak tur ti tu kha nang mai ni lom ni chu vai ka thom no hi chu ka fa te ti lo le ke ma u nau ti lo wa chon tu ma hak tir don lo ka phal lo ke ma na ken kol ang le ka dim angin tu ma nan dim ngai si lo chu ta te te chuan a oi om lo engting ei thom no ka hakin ka dim lo ngai mi min lo ho tir te anal boxia pakhat tal kha sunday ya khan voi ni kha pon than than kanal do deu khairon bi a pakhat jok tal kha min lo bi tir te in sunday tun bial in khom pui chung che he ne mai karon dale nga lang bial in khom pui zo vele thotana karon dale nga lang arem lo ka phal lo baka chu tiangai du da chon ka zor lai mi hi ka pa te bula kanu te bula min lei sak ro ti la leve mai ro chu ta te te chuan poisa kan nei lo tun lai chu poisa kan har sa tu ka pa na thok to ngai bok se lawa chu wangin min lo ho tir sham ro chu ti lai tak chuan a u ka pasal rin puya rin lu aron honga chu ta rin lu chuan enge a aron ti a puan ho min ron dil vel chung chang chu ka lo soya chu ta a u rin lu a chuan i zak lo mi heng kan in dan chuan a zong zong po hi nangma sual kherek wang ve kan hi kha tiang te u puan ho thei ron be sei ngam le tunat hian kan in danga thei top chu in na thoka puan te zuara commissiona chunga tanga tho chuwa ve atuak chuwa ve ne chu ho te ron be sei reng reng su kan in dan nuwa khan engting e om dan tur te poi soi kha thanem ka ngai ve ke po than kala ve nga te tin itian lo mi I du le puan bi tur ngai tu vela tuak vela ne mai lom tuna sikul poi kal to bok si lo va tuak ve ro ron be sei reng reng su ho tir reng reng su tina u chuna phal ta hlek lo mai boka ti chon ke po chuan ka ho tir ta big lo ti chuan be dong deuh chuan kan ina tang chun chuak ta a nu loka chuan kanu in min ron phone enga tinge te te in khom puinan chau ka lo ho ti sia phalte po lo phalti lo ho tir ve mai tur che lom ti in min ron phone le a ti chuan ka pasal rin lu ne na chuan ka nang man pete ka ti a rin lu a chuan an bia kanu po chu rin lu a chuan dim du ta big lo kan in dan chua don a poisa min in dan chua na tur ka dil ve cheu chung po in pakhat ma ka nei lo in ti a puk chopin kan in dang chua ka kanu tuna enga tinge ke ni lama tangin be sei in ron nei le si a be sei pakhat ma ron nei to su ke ni pon in hena tangin engma be sei kan nei zui lo hi thei top chuin kan thoka kan in tuak ve a ma son kan tum kan son reng bokang chu wang chon tu ma hian kan hena tang hian eng be sei na ma hi in ron nei tur ani lo chu ni top mai ti in then rim dawin phone chu da ta maka kalom angreng zo khop mai kan han in dan nuwa ani la thane mangai zuala tiang hian thane ngai takin na te thokin min han boi pui chawa thane min ngai pui chawa kong engkima min support thiam ema aleng tam lu tuk te po kha a in zoom chho ve ta ni ele lama chon chung ko han om dui dia te po hi in thla da na chen te po hi lo om ve a tun ma ka chon in lama ni e keima chauten ko om ngai lo awang khan ani po len lama te khan ram tran pha te bo ni mai thei ma se tun nuwa chun kan han in tanga fa te nen kan kho har te po anin hlau ve a kan in lo na te tlem na lo fal de box inen alen tam lo pha a chung ko thanem ngai takin no pang kan fa te le khajir ko nga te kan the ang angin kan tang du na alim omin anuam khop mai ti chon hun lo kal chho zela kan fa te po an lo le kang chho ve zelin pathian zara thei top kan chuana wangin ma kan son zela kan in puilam ero chu an tlu chetel tela kapa in na tho tur a ngai to silo party te lo in thak chho ta box inen
chuta te po sikul te an chul tak nuwa chuan reilo te a u fak oma ka pasal chang che fak oma zungol vei nita chumi thian pa nen chut in ngai zong chho ve in chu po zu he tho ani a u fak oma nge po in adu puilo kanu le ka pa te pon an du puilo kani pon ral kha train kan lo du pui bik chuang lo chu angai zong lui ta tlat mai si a topa chuan an in ru ta nge a te chuan pasal chu ani po chuan an nei ve ta chi a kadin hun anga khan an ding ve ta ma se kanu bul lama in pui lama chuan vui thu chu a thlen fo ani mela chu te po chu engma changin kani po in pui lama te han kal vele zau chang te kan nei a chung tenga te chun kanu hian lo soi thina chu tenga po chuan ke ro chu ngoi mai in ka pasal rin lua jok chuan ka ti kha kan ti kha te hi chu i en kol thatangai ziu tharo kan ti cha i sim du lawa i tantlat zela kha ni mai reng dona sin mi chung kwa amo hun an ron thlen ve che chuan rin pui din huna an ron din ve che chuan dikhan in tha thiam chho zelang chu tum khat pe chu ka pasal rin lua chuan a ti ta mai ti chuan ni kho lo rei zela ke ni ma kan son chho ta si a an ni an niam tel mai box si an thil ti an tluang thei box si lo ti chuan lo la ni se number tha an pat fu thei box si lawa number tha lawa chuan lo wa te hi lo chak lo box si ne lo nei lo chuan engemaw an ti kwal vela an fu hlei then tluang hlei thei mang si lo atopa phei chuan mi motor second hand an leya lui deuh to mai chu la chu an han tluan pui lo em khopa a motorina alak lu ain a siamna an mangral tamang ti ang tur velin an khosa chhauta a chu tiang an lo ni ta ka ke ni ma kan lo son ta ka chuan min tlon le ta te chuan chung ko a cho ei khom ti te chuan buat sein cho ya chuan mi ron ko ta ut mai te chuan tlai khat chu chung ko choi khom an ti a mi ron ko wa cho kan ei khom don tlain rai puar ul to chungin te chu in puilama chuan ron tlanin a mai te chu a duk ti dewa a ron lung oi lo khop mai ta chuan kanu in enga tinge tin a lo chon wata ka pasalin min khoya kut min thlaka baka ka pasal nu le a farnu te pahni hi an sual tuka ka peilo kaning ka tuar thei to lo nu ron ho mai ni ka du tiar got mai chuan kum khuwa hian kanin tiam ve na chu kum khuwa hi kan dai tak thein ka ring lo ka tuar pe to lo kaning to ani la zu ngai thei zu sim thei box si lo chu ta fak oma ber chu lo tong chuak watin ka ti reng kha ka thian pa ne ka ra chiang em an chung kwa kho sak phung po ka ra chianga nei tla ka de lo nei chin lo ve nei su ti in ka fui che ka hil che ma se ka thu oi lo in nei luya kan thu oi lo in nei luya i chan tok che ni kha i tu rai sing ani kha tu mai nan chan ma chun fak oma chun lo ti shepa chu ta ka no chuan faka nangala hi ami pa bere nga nge khat de ngai lo tong farnu te lunga in se om ti in mang ang thabarin an ron tlan honga lo thamon zok om ta khati te lo tong khum le chuta ro hlua le ka pasal rin hlua po chu lo tong ve in an ni po chuan kanu chu an han tin ma chun han ti ve dewa ma se kanu ero chuan te chu tran lui deuh tlat mai ke ro chun engma ka sei lo nain aruk tak chuan kha ni reng mai dona sin misual ron se om zia tu tikhan i sha thiam to mai ang chumo ke po nang ni sual na kha le chen kha kalo tuarin kalo ron chewa kum sari zat nuwa ti hian ka puak chuak ngam ve chawani nang phei chu ti hian fa point la nei lawa fa point la nei main tuar pe lo ron ti ngala nia kalo tiril ro ve thung adik tak chuan kanu le te sual na ang te hi ka fa pa upa ber mo sa hian engkim a rethiam ve vek to a tu nuwa phei hi chuan nu i tuar he lo chel kanile kapi kha ichunga khan sual ve thero puisia ti te hena soi chuak ve le khau thina ma se tinga soi chang po hian ke ma hian ka soi pui du wak thin lo ti chuan huna lo her liam zela a topa chuan te po chu an in then tange a ti chuan kan in lama naw in pui lama chuan nau te po anei zuita ti chuan an in thena tanga rei wak lawa a pasal la chuan nu pui dang me se dang chu arule ta dai mai boxi a ti chuan no pangte in nu thloin fapomin in pui lama chuan om ta a to tianga nu thloya fapoma an om la chu fak omale haro hluwa te chuan an ngei le fak talo ani mel an nu dewa chuan ro hluwa po in nu puite ro vele ta boka adek tak chuan kaini nu pa kha chung kwa in rem na siam tu kan ni ve rim shima ta thokonga asul su tu ma roi tu kan lo ni box sine tin in chunga keima ache tu ber asul su tu kalo ni na zong zo te khan chung kwa in rem na ha kan lo siam tha em lo ni a
kan han omlo nuwa chuan anin ngai sot tura kan ngai lain an buai deuh reng zawk mai lelam zawk tak chun anui zat thlak zawk ang reng khop mai te chuan pathian zara huna lo kal zela kan in luana te kan han sona veng thar lama kan han oma ti chuan angkan oadia zirtir tu assistant angchia hian tho theina rem chang ke po chuan kan ein ka puta hlau maya ti chuan chung na te chu thokpa in sum don na ka thei angin ti chho zelin pathian zara ran vula te huan thlai siama te kan tluang chhota phiana ti chuan in puilam kanu le ka pa te lam pur ngai mi lovin kan khosa chho theita a pur ngai chu soilo ma son zelin an tan po a khop jok chuan pathian ma somna kan dong chowa kan fatelani se zirna lama anti thei chho phian an tluang chho phian mai box sinen awan lim omin awan zang khai thlakin awan thoven thlak to tak em ti chuan te la chu no te riselo box sinen kanu le ka pa te an din mun thrim rima ma an son thlai the ta box si lo nen sumla lu na mu mal an nei lei thei box si lo en kim an te piang an tluang thei box si lo chu tum kha chu kanu le te ta chu kan in lama chon ron kalin poisa puk min ron dil ta hiala ma se ka pasal rin hlua dor chete sia vela kan ti a chung thil vela chuan silchar lama a thian pa zuya ajin bolai tak alo ni a chu tianga kanu ten poisa puk min ron dil chu chuan lam siam nan lo rem veo mai box inen poisa an soi vele chuna rang in kai po chon khai poisa puk tur kan nei lo hei dor chete siam ve kan tuma kan poisa khol sa le nei sa zong chu bung ro lak na torin zin na akeng ve ka lo ti a chu ta te chuan akeng vek lawang ko oi lo tun la churan vulani sen tuang si vokni sen thal ngun ro pi si a poisa in nei khopang ati a ngoi te u kan nei lo ka ti chuan kan nei lo ani top mai in du le chu tianga poisa nei ru tura men reng le i u te po chu phone la zot la dil la ka ti ate te chuan ka u dil kher ngai lawa zo kher po ngai hek lo in nei chuan min pe mai ro ti chuan mi za pa lo ang de chuan te chu la tong rama chu ta se chuan ka ngai thei ta lo a ming puma ko ta fokin lalom kim i u kania i u no pui kania i u a po i u le i u ber no pui kani ve a mi hi iza pa lo thin khop mai tuna chon in sang kan sang to in chunga in puya kan vai kan chen holai min za lo dan ang kha chon min za lo tum reng su o an poisa puk min dila poisa puk i dua in mamu ani ngat phei chuan tlom takin min dil tur jok ani ton lom ni heti ang mi zia khati ang thur kha chuan nei po ni la ka puk tir ngai lawang che chuta kanu chuan local te an nei lo ni chu ikal te ang medang puk tur kan dil le mai don nia chung ta dang kan nei lo po ni bik hlei nem ti in kanu chu tong taw deuh chuan no te puchung chuan a chuaka chuta lomi chuan te chuan a zui chuak i ngoi reng na zui chuak ve mai don amo ka ti lain a kalpa chuan ka sam trona chuan min ron potin nei leksu min puk tir leksu i puk tir lo po hian kan om thei ati ta kher chu ka ngai thei ta bik lo a fe khanglang chu chuan le tiril ro in a chuak tur chu kai po chuan a tu khum sama chuan ka thama ka pot dak ta or mai voi khat ma kai mani hna tang hian engma be se na ron nei to ngai su ang che ka thilang che chiak takin lo ngai tharo be se na i ron nei apiang in be don na nen bak i kir ngai lawang chu hrengang che kanula ina kalsan dai to si a ti chuan te chuan rap thak nu min la ron ti le rama karap thak ve de zel to don a chan chui rap thak ma satlat zera lo tun ma kha le chuna khan kalo rap thak ve ngai lo kalo ngoin kalo tuar liam mai thina rap thak ve thei lo tura min lo nga ya ma se karap thak ve thei ani ti hi tuna chuan i lo hrekar to don nia kei po chuan ka te zui ve ta hrep mai ta tang chuan in puilam nen chuan kan in nim hnai ta fak lawa te chuan hun len di tel lo her liam zela atopa chuan hun tam ta kalo liam chho nu chuan kan fa te pon lo puitling chhowin kan fa pa uber mo sapo pathian zara sipaya atling ve ta hlo maya te chuan fa pa hlo nei te kan lo nei chho ve ta a hun te lo liam tam to boka ani in puilam la chu an har sa tel mai boxi a fak omala in nu pui te lo nei ve boxi a ani la chuan nu thloya nei ya anu pui la chuan a fa pa ron chom boka fa pa la chu sual an ti ang reng boxi tiang chuan in puila ma chuan an cheng ta lui maya ma se tran pui lo thei pui bom lo thei an ni lo ta ka wang chuan kani po chuan kan thei ang chuan kan pui bom chho ve a nu le pa te zok na chu kan tran pui lo chuan an laka kan thin rem reng chuan dik lo ve ti in kan nu pa chuan thu te kan ro te kan han rel tu na kan ngai to chuan kan arem chan dan ang kani po chuan kan pui chho ve a ma se thei top chu en ma lak pui tum ma ila
achang he chuna boi thlak fak omala sual tlat ma se fak oman pui hi tlemin afela fak oman pui hian keima ani lam hi min tran vele tlat thunga chuti walin lalte te ero chon kan lama min tran du chuang lawa min opos reng thowa min dauran reng thowa ma se kan tran puina ero chu andongin an be sei du reng tho chuti ang vel chu kan chung ko khosak chho dan chu alo ni chhota a chuan kan Farnu u zok po pailama hotel management azir zo nuwa hotel lama te nei po an thok chho ve ta a kan te ber ero chuan doctor ni ka du ati a chu ero chu lekha the to pa zir turin kan fuya u te pani in poisa ten lo lo tin lo ten lo nei ve ta box sinen tuna chuan ma laya kan nun kan re theilai hun te kan shom lai hun te kha ngai to na hian ron chuak le thin ma sela ngai om lo khop maya tin khati ang din huna khan pathian zara ding to lawin kan local san thui ta boka a thoven thlakin lim om to khop maya tuna chuan kan tana a katan ngai po a melma ang deuh a ka pasal nu kanu le a Farnu te po chu tran pui thei tu a kalo tang chhota a te la chu a fa la chu tlemin mi ang zan plawin mi ang lo rol ban lo le der ne lovin tlema 99 deuh ang hi halaron le ngala le lama chuna khongai thlak zok ang reng khop mai tum khat chu kanu aron kala ama chawin te Farnu ron hruain te chuan chu mini chuan kanu ero chuan tlom tak main ka pasal po omlo ni dor anga ni ani a wadi lama tang kan bang to a chuan wadi lama kan thil chana eng mate po chu tlema chong chu ka phone sakve I hondon ne ka ti a tian chuan kanu chuan chu mini chuan tun ma hun te soi chuakin a apoil tuka lalte te po ni e kai mana ka en kol thiam lo ka en kol fu lo ania kai po a ril ruput mang te lo dik lawa a te ne ni kara te po khan nia a ka thliar rang chewa kha hun lai zong khan ka lo te fu lo kai ma thiam lo ve khini a ma se to na chon te hian kan bul fuk kan bul pui ber in lo ni chhota a mishing te hian malam hun hi kan shelawa a har salo hian kan omre to na mo te hi kan lo ti thina le kan ta na tangkai takla ni tur te hi tu te ani don ti te hi hriat thiam hi har sa thina engpon e se a in pa hi chu in pa ni a ka fa pa ni a ma se nang ma zok hian min hriat thiama min ngai na thiam ram anga yani te po hi a thei top chen tun hu hi chon ka zil ve a ka sei pui ve thina so wangin hre thiam tu a u zokin angin lo tran chho ze langai to na ni tin kanu chunin thlashun thu te soin ngai dham te po min dil ta hi ala tiang chuan kan hring nun chu kal chhota in engtin tak kan hmalam huna chuan kan chung ko ho chuan hun mang chhole zelang imo mase karel ruwa lian ta em chu to pa chuan pathian zara Hnehtu chan kan changta tlom zoka kan tangin in atang ten tiang kha min han hnot chuak deuh thak na in tuna chuan Hnehtu ne in asang zok din muna kan ding ta ti chu karel ruwa ero chuan a chiang khop mai ole khati zong kha kan story ngai thlak the chu lo ni vele ta a pilonga thatu ten zawai chunga thinlung le ti tak zatin lom thu kalon soi le a story dang ne ron comeback le thuai kalo tum don ni hun man nuam vek ule